Pasaltha thawnthu thang leh fal bung 30 palina ziaktu Machuana Hrahsel Zukbawh pasaltha ten khua an han thleng zet chu an thawm a tha in an au ring dem dem kher mai. Zukbawh ah hian Zavela pa Sahula leh a nu huat nawn i an awm a nih kha. A pa dam loh avangin Zavela te chhung kha rei fu an va awm a. Mahse tunah chuan khuangkai lamah an kir leh tawh. Hetia an pasal tha ten hnehtu zawk chan changa khua an rawn thlen leh takah chuan Lal Khuhnudala chu a inti ropui hle mai. A lal thuam nen vakul chang tawnin lal kai ṭenah dingin a hawi larh larh mai. Zukbawh khaw lakah tunge ding zo awm ang? Nang Lal Ngur Siama hian ka chhiah khua nih i duh lo maw kha? Lo ngai tak rawh, tunah zawng sal i ni ang. Nang chuan hnuh kuaiin buh i duh tawh ang. Ka ngaidam dawn lo che. I khua leh tuite zawng zawngin nangmah avangin an tuar dawn ta nih hi. Thuawi ni la, a that dawn dawn nen. A pawi tih bak sawi tur i nei tawh awm si lo, tiin Lalngursiama chu melhin a kawk sawk sawk mai. Lalngursiama chuan, Lal ropui nih loh zia ka hai lo. Kei chuan ka mite hi ralthuam nen ka hneh ngai lo. An thinlung ka hneh thin. Nang chuan hriam nen i hneh a nih hi. Ka ngaisang lo che a, Lo ngai reng rawh. Mang chhiah i mang zel tawh ang, a han ti a. Lal Khuhnudala chu a rak nasa kher mai. Lal Ngursiama chu beng sawk sawkin, Kan la hria ang chu, ti a han chhuiin, chutih lai chuan khawlu lamah khualval pathum an rawn lang ṭham ṭham a. Lalpa chuan, Kan khaw tih dan in hai loh kha. Heng mi ho te hi an awmna turah dah vek ula, hahchawlh rih tur. Val upa te rawn kir hun kan nghak ang. Khual an rawn lang ta nen tiin mipui an zik mur mur lai chuan khual val te chu an rawn lang ta. Lalkhuhnudala chuan Lungmak val te ni reng a, lo kai tawh u, in Lalpa dam em? A lo ti hlut a. An zinga pakhat chuan, Lalpa, kan awm rei hman lova, Kan rawn kal chhan ber chu kan pu Sahula biak kan duh a, a in lam kan pan phawt a rem ang chu maw? Zan kan riak lo thei dawn lova kan rawn kai dawn nia a han tih chuan Lalpa pawhin ni e, a that chu hei kan la ni nuai nuai mai nen tiin Sahula te in lam panin an liam zui ta a ni. Sahula hi Zahula hi an a awmpui a, pasal tha Zatlura pawh a lo awm bawk. An ral buah dan chanchin an lo sawi mek a lo ni a. Pa ber Sahula thi mai tawh tur a ngaih kha a ni a. A dam chhuak leh hlauh mai zawk a ni. Lungmak val ten luh an rawn dil chuan Zahula chuan lo kai tawh u. Khai, in dam maw? In hmuh a kha te tiin a lo be mawlh mawlh a. Lungmak val te pawh kai thuaiin an rawn kal chhan chu enge ni ta an han zawh chuan Lungmak val zinga khaipa ber awm chuan eng dang a ni lo. Kan pasal tha hrangkhama kan chan tlat mai a, chuvang a rawn liam kan ni e, a han tih chuan Sahula chu phawk ang reng taka lo mengin, Engtin maw? Han sawi chiang teh u, a han ti a. Lungmak val te chuan, Aw ni e, kan pasal tha hrangkhama chu kan chan ta tlat mai a, pasal tha nun chan dan awm rengin kan chan a, Mahse, engmah inhriat tir loh chu kan Lalpa in tha a tih loh avangin kan rawn liam a ni, a han ti a. Zatlura chuan, Han sawi chiang teh u. Ka u kan chan a maw? a rawn ti hlar mai. Lungmak val te chuan, A buaithlak lai ber chu ni e. Thu dik tak chu maw? Kan pasal tha hian a cho chhuak tlat mai a. Kan Lalpa in thu dik tak sawi turin min tih avangin kan sawi a ni e. A hmachhawn pa ni se, in tupa Chalkhupa ni tlat mai, a han tih chuan Sahula chuan, Chalkhupa a, ka tupa a ni emaw ni aw, ka va hre lo ve, a han ti a. Ni e, Chalkhupa hi an la hre lo. Mahse Zavela khan a sawi a sawi tawh nain kum upa lam an nih avangin a lo hre tawh lo. Mahse Huatnawni chuan, Nangpui hi, Doveli fapa mawle, Zavela'n a sawi fo kha mawle, A han tih chuan Sahula pawh chuan a ni awm tak e. A va mak awm ve, pu tu an inhmusak khi a maw? a han ti a. Zahula chuan a va mak dawn ve aw. Engtin nge Hrangruman a ngaih? an han tih chuan Lungmak valte chuan a tuar thiam thei lo. Tunah pawh zawngin a liam mek a ni, an han ti a. Chutah engmah an sawi zawm tawh loh lai chuan Sahula chuan, Kan chhungkaw chhiatna a lo thleng tan dawn ta a nih chu. Ka sawi fo kha tute mah in in awi duh lova, a pawi tak zet a ni. Keimah thiam loh a ni ber mai. Pasal tha Sahula hming an sawi ngawt pawha khur thin kha an tam em em a. Lal engzat in nge an khua a awm tura min sawm ang? A chhan chu mite hlauh ka nih vang a ni. Nun ka la hnemin rawva tak taka chet lah ka ngah. Chuvangin nangni pawh ka hrilh thin che u. Tuman in awi duh lova, kan chhiatna tur bul a ni e. Chu pawh ka tupa kutah zel lu in chan tur chu hmuh lova nun chan ka va chak zawk em? A ti ta vawng vawng mai le. Zatlura chuan, Ka pa hi indemna tur a awm loh chu keini nen buaina kan nei lo, an inhriat loh vang a ni ang chu, a han ti a. Lungmak valte chuan an inhriat hnuah zawk a ni e. Pasal tha Zavela leh Ngarbuai hming te sawiin tha tein kan inthen hnuah Hrangkhama hian tha a rawt ta tlat mai a. Mahse kha nau kha a lo fing tak zet a lo nih kha, a han tih chuan Zahula chuan, Aw le, min rawn hriat tir a, kan lawm e. Keini ni se, in hmuh leh inhriat angin Changkhen khua kan run hlawhtling em em a, zan lam boruak pawh a nuam hle ang. Ni e, ka u rawn awm lai khan Chalkhupa chanchin sawiin, Kha Chalkhupa kha a tha lo hle tih pawh a sawi telin, a unau Zavela fate nen pawh an inmil lo a nih tak kha. Ngarbuaia bulah awmin a tlan chhuak a ni phawt ang. Kan khua te rawn kai sela, a va tha dawn ve aw, engkim kan lo hrilh theih chuan kan bulah a tal mai tur a nia. Nangnin in hmu ve em? a han tih chuan Pakhat chuan hmu ve e. Mahse, zan thil a nih avangin ka chiang lo. Ka hmuh dan chuan Lusei pasal tha tu maiin an phak ka ring lo, a han ti zui a. Heti lai vel hian khaw hrang hrangah Chalkhupa hming a lian zual zel a. Pawi leh Paihte pasal tha lu a khai ta nual a. A lu khai reng reng sawi hat hat khawpa pasal tha hming lian an nih zel avangin al hmu lo tute khuaah pawh Sawi rik a ni fo tawh a, he khua zuk bawh khuaah ngei pawh sawi rik a lo ni tawh thin. Mahse an tupa ni lo, midangah an ngai zawk thung. Zuk bawh khua ten hnehtu nih lawm chak a, mipui an sahawk lai chuan an val upa ruaia kaihhruai tlangval paruk an la rawn lang thei hauh lo mai. Lungmak valte hawn hnu zanah pawh an la rawn lang ta chuang hauh lo chu Lalpa ngaih a tha mang hauh lo. Va mak chen chen ve mawle. Zan hnihna a ni der tawh a. Pasal tha ban ruh tliak mai ni lo. Ke ruh tliak uma hetiang chen chen thang mai chu a ni em em ta lo deuh ve. In ngaihven mai dawn em mawni le? A ti chhuak hial a nih kha. An liam dan leh an um te an sawi lahin han ngaihven ngaiah tuhman an ruat lo. Hetiang a nih lai hian Khatia ruaia ten kawr an pawh hnua engmah an hmuh tak loh hnu khan an liamna lamah rawn kir lehin khaw engah hnu an hmu ve leh a. An liam lohna lam tlang pangah chuan hnu chu an hmu ta zel mai. He tlang hi Chalkhupa te chuan chhuahsan fel tawhin pasal tha Thangreka ke ruh bawk lul mai chu Thanpuii hian a han siam rem sak ta hlauh va, a ban erawh a tliah miau avangin them dawh sakin a la awrh hnung lo thei lo. Ei tur ni se, Chalkhupa ken bak nei hek lo. Tukthuan an bar mawlh mawlh lai chuan an zawh khanah ngei chuan thawm an hre ta tlat mai. Chalkhupa chuan min va han zui peih tak em? tih a thovin an rawn kalna tur lamah chuan Thang a va kam ta zung zung a, a rawn kir leh chuan kal ang u, khawi khuai emaw tal kan pawh a ngai tiin an liam zui ta. Ruaia leh a hote rawn tlan zel chuan Chalkhupa thangkam chu an rap per ta ngei mai le. Eng emaw an han pal rual a, an chung lam ri fua an han en thap lai chuan pali chu an tlan darh hman a, pahnih erawh chu an chhipah mau zum zet zet pahnih ve ve in a rawn chhun thla zawk mai. Han rak tur pawh an awm lo. Ruaia thinrim chu a inhrosa nasa hle mai. A naute enin, Kan that ngei ngei tur a ni, tih a hmalam pan lehin Chalkhupa te tukthuan barna an han hmuh chuan mi pali an nih an hria a. Mahse, hmeichhia an tel tih an hre chiang. Chhun vanglai a thlen chuan Ruaia te chuan kawrte an pawh a. Chumi bul lawkah chuan Chalkhupa chu awm ranin chik taka enin pali chauh an ni tih a hriat chuan han rum datin kir leh tur in awm hauh lovang a han tiin a kutah a hriam chu a keng ran tawh mai. Kawrte tui an dawt khawlh khawlh zo chiah an rawn ding leh chiah chu Mau phek rawn thlawk ngil zawk chuan an nau pakhat hrawkah tak a rawn chhun ri hrawih mai. An tui in lai delh per chuai a, a han tluk rual chuan pakhat malpuiah hmawlh zum bawk a rawn bur leh ta mai. Valupa Ruaia chu kawr kam lehlamah zuang kai zawkin a tlan chhe ta mai. Pakhatin a rawn um bawk. Mahse Chalkhupa chuan a han um ta mai a le. A lehkhalh rang kher mai. Thaw huam huam a, Ruaia leh a nau an rawn chho chu an hma zawnah tak mai Chalkhupa lo dingin, In va han ha awm ve, a lo ti thut mai chu Ruaia leh a nau chu an ding zawk mai. Valupa chuan a thal kuai nghalin a nau pakhat pawhin chu ti ve bawk. Mahse Chalkhupa chuan, In thal kha dah teh u, nun ka zuah sak ang che u, Mahse, pawisawi lo run bansan tawh ang che u, a han ti a. Ruaia chuan, Tu ngei ni a? Engvanga rawn inrawlh ngei ni? a han ti tuar a. Chalkhupa chuan, Chalkhupa ka ni e. Mi dik lo, mahni kuang lo nawr te chu ka dang zel ang. In khua kai hun pawh ka la nei ang. In pa pawh zilh hun a la awm ang, a han ti a. Ruaia chuan, Pahnih kan nih hi, i ralthuam pawh i phawrh hman dawn lo, Inpe la ni mai. Khawiah nge Changkhen pasal tha te an awm? a han tih chuan Chalkhupa chuan, Chu khua chu ka la hre ngai lo, a han ti ta daih mai. Kawrte kama an naute kut thlaktu kha an lo hmu chiang bawk si lo. Ruaia chuan dawt sawi suh a han tih lai chuan Chalkhupa chuan thil dang sawi a ngai lo, in ralthuam kha dah ula, in damna tur a ni zawk a han tih lai chuan Ruaia chuan Kap rawh tiin a nau chu a han ko va, an thal an rawn thlah rual zawk mai. Chalkhupa chu sang takah zuangin a kut atangin a kawnga a hriam chu pawt dawkin a han thlah zet mai zawng. Val upa pumah lut thawhin pakhat thal kawihna kutah a bur chat bawk. Zukbawh val chuan a hlau ta kher mai. Chalkhupa chuan muang changa panin Ka thu awih mai ula tha tur a nia, Val upa phei chu i dam chhuak zo tawh dawn chuang lo nen, tiin an hriam lak sakin a han hnung khir a, Kal rawh u, tiin Thangreka te awmna lam a han pan pui a. Val upa Ruaia pumah chuan a hriam chu a la tang run mai. An phawi rual rualin a thisen a chik chhuak nghal puat puat ngei ngei dawn tih pawh a chiang kher mai. Kawrtea a mithah te ruang chu an lo dah fel ve mek a. Thangreka'n Val Upa Ruaia te a han hmu zet chu a thin a rim kher mai. A rawn tho hluai a, rawn sah sawk sawk mai a nap a, mahse, Chalkhupa chuan a khaih, Insum rawh, a tawk e. Hei, Val Upa hi zawng nun a chan dawn tho tawh a, tih pahin A hriam chu a han pawt dawk zawk mai zawng. A pum atanga thisen rawn chhuak puat puat chu a rapthlak zawk hial a ni. Tlangval zawk hrum chu han vuanin Chalkhupa chuan a hleh sak ta hmawk hmawk mai. Lu lei lang rawta a han tan sak zawng. Chu zuk bawh val chuan awmdan a thiam mang hauh lo. Chutah Chalkhupa chuan tlan liam thuai la, engkim thu dik tak in lal hnenah hrilh ang che. Dawt i sawi a nih chuan i chungah hei ai hrehawm zawk ka thlen tir ang, tiin a chem leh a thal pehin tlan liam rawh le, khawi en laiin khuai pawh phak dawn tawh lo. Hei, lui kam a thing hetah hian i thiante lu ka lo dah ang, in rawn lam dawn nia, a han tih rualin chu pa mawng tamah chuan a chem phek chuan a han hem sawk mai zawng. Chu pa chu zuang zawkin a tlan nghal vang vang mai. Val upa Ruaia chuan, In chak lo dawn hle mai, a han tih chuan Thangreka chuan a chem hum lai chuan Ruaia chu a rawn sat ta sawk sawk mai, kar lovah nun a chan zui ta a ni. Chalkhupa chuan, Khua kan hlat hmel riau mai, helam hi ka la pawh ngai lova, a han tih chuan Thangreka chuan, Nia, kei pawh ka hre lo khawp mai, Mahse helam mual hi khaw awmna lam a nih ka ring a han ti a. Chalkhupa chuan a sawi tawh angin a mithah te lu chu tan sakin thingah a han kai a. An hma lam panin an liam zui leh a. Umtute emaw an tawng tawhin a rinawm lem loh avangin an thla pawh an han ti muang deuh a, an liam chak thei em em lem lo. Lo sul hawn hun awmah chuan lui lian ang reng tak zuk thlengin lui kuang dam ang reng tak a ni a. Lui kam tuakah chuan theipui lo rah hmin tuarin an ril a lo ṭam ve hlawm bawk a. Chalkhupa chuan va lo zung zungin lui kam lungpui chung zawl lum thar tharah chuan han dahin an ei hawng hawng a. Chalkhen nula hmeltha Thanpuii pawh tuiah a hmai te han phih faiin a taksa lang lai te a zuk sil zung zung a. Ngawi renga lo melhtu tan chuan ngaihtuahna a la peng lo thei lo. Mahse Chalkhupa chuan chutiang rilru reng a pu hauh lo thung. Chalkhupa chuan lo awm ula, khua chuan turin tlang lamah khian ka han liam ange a han ti a. Tuahpuii chuan, Kan tan i tangkai mang e aw. Khuanun kan tan a ruat che nih dawn hi, a lo ti thuai a. Chalkhupa liam ta pawhin, Mahni mai a ni bawk a, a chak par par ngei mai. Khua a han chuan vang vang a, a hmazawn khua chu a hmu nghal thuai a. A tuk tuk chhuan bar hnu deuh chuan an pawh mai thei chuan a ring a. A thiante ngaihtuahin hmanhmawh taka liam thlain Vahrit thla khawng dar dar a han hriat chuan fimkhur taka vehin Vahritin thawm a lo hria a, a thlawk sawn tur tak chu Chalkhupa thalfang chuan va deng dawtin a tla nghal der mai. Vahrit biang tai tek khai chungin a zuk thleng a, faisa nei tawh hek lo. Thangreka chuan pasal tha kan han awmpui che zawng Kan va han van nei em lo tiin a hliam pawh a ke lam chu a zia viau tawh a, a ban erawh a la zia thei lo nain pasal tha ve ngang a ni bawk a, a tuar a chhel ve khawp mai. Vahrit sa chauh zan lamah zan rih atan an han hmang mai chu sa hi tui hle mah se sa chauh hmeh zawng a tui dan a dang khawp mai. Hmeichhia leh mipa pahnih an awm a, pakhat nupa an ni a, pakhat erawh inngaizawng an ni lo thung. Hemi zan hian lungpui chungah an han mu khawm dal mai a, kawr hawp a lo ni bawk nen, a vawt ve ruih mai. Khawvar lam hnaihah chuan Thangreka te nupa chu an inkuah nghet hle tawh a ni. Chalkhupa erawh thovin meite a nun a, a hun hmasa lam te ngaihtuah neuh neuhin Farpui khaw lam te a han ngaihtuah a, a nutei a rawn thleng chiah a, a ni a liam zui a, a tum ai rei fu a thang tawh. Tunah hian engtia rei nge a la thang dawn a hre lo. An khaw lam ni se a hre tawh hek lo. Khawvan hma deuh chuan Thanpuii chu rawn thovin meilum chu rawn ai vein a mut chhuak deuh bawk si, vawt tih ang reng tak chhing diar diar a meilum a han ai zawng. Ngaihtuahna a ni lo lamah a hruai kawi awl duh hle ang le. I mu ve emaw ka tia a rawn tih chuan Chalkhupa chuan mu e. Ka pangkham ka tho ta mai ni e. Nang i mu thei em? a lo ti ve a. Han inzawt mah se muttuina chi a ni lo. Puan engmah an nei lo va, lungpui chung rovah chhawl ro an phah mai kha a ni a. Chumi dela mu an nih mai avangin zan rei fu thleng lungpui chu lum mah se zanlai pilah zawng a vawt ta em em mai lo thei lo a ni. Khawvar hnu deuh chuan Thangreka te nupa pawh rawn harin Thangreka erawh a khua a lo sik nasa hle mai. Chalkhupa chuan tuilum te chu han intirin, I zia mai ang, meilum bulah lo awm dam phawt mai teh, tiin chawl a han dah sak a. Mahse Thangreka hian nuam a ti lo kher mai. A ban ruh tliak kha engtin tin emaw an zawm ve thei mai a. Damdawi mumal awm ta lo chu an tuam a, an cher zui mai avangin a han chetpui deuh khan a na a rawn chhuak leh thin a. A sawi lo nain a na hle ang tih chu a chiang hle a ni. Ni a sang ta fu tih chuan Chalkhupa chuan, Aw le, i kal theih hram chuan khaw lam pan phut mai teh ang. Ramhnuai awm reng zawng a fel lo a han ti a. Hetih lai hian Zahula te unau tirin Khuangkai lamah pawh an unaupa nun chan thu te, a thattu pawh an hriat danin an tupa Chalkhupa a nih thu te chu an hriattir tawh a. Hetiang a nih avang hian Ngarbuai chhungpuinu phei chu a hlauthawng ang reng kher mai. A la dam maw? Ka awih lo. Midang an niang a ti hial a. Chutih laiin Zavela fapa leh Ngarbuaia fapa te erawh pasal tha khauh tak an ni tawh a. An unaupa hi an haw tawh hran lo va, a awm miau lo avangin lo haw eng ang pawh ni se awmzia awm hek lo. Chu bakah phuba la turin a rawn kir leh an ring ngai hauh lo. Zavela ni se pasal tha uai thla lam tawh. Ram lam pawh chhuak zen zen tawh lo a ni nain, ani hi zawng thil chik mi a nih avangin ka tupa kha a nih tak zet chuan a danglam zia ka sawi fo kha a thleng ngei ang. Kei pawh a kutah ka lu ka chan ve mai awm e. Mahse, kan enkawl dan leh kan tih dan khan eng kawng pawh zawh tir sela a demawm reng reng loh. Chutih rualin a pute do turin ke a pen dawn tak tak a nih chuan a tum ai hmain nun a chan mai ang tih ka hlauhpui hle mai. A thi tawh in ti si a, a ti chhuak ve hial a ni. Zuk bawh valin an khua a han thleng zet zawng. Mipui an pungkhawm luih luih a. An tlangval sam nei mang hauh lo an han hmu zawng. An thin a rim kher mai. Zahula leh Zatlura pawh rawn lang vatin, Hetih hun lai hian mipa pawh hmeichhia pawh sam nei lo chu hmuhsit rawn indiriamna Zahpui awm tak a nih miau avangin an tlangval pawh hian khua a hawi ngam lo. An lalpa chuan rawn hrawk khur khurin, Mi parukin ban tliakin um a, khatiang khan i rawn hawng a maw? a han ti a. Chu pa chuan, Lalpa, changkhen pasal tha Thangreka chauh a ni lo, a han tih chuan, Tunge awm, han sawi chiang vat ta che u, a han ti tuar a. Chutah chu tlangval chuan, Lalpa, tunge ka la hriat ngai loh tlangval la naupang em em mai. Chalkhupan a lo pui reng mai. Midang zawngin nun an chan a. Sial u luiah kan intawng a, tah chuan kan thiante lu a khai tur thu pawh a sawi a ni, a han tih chuan Zahula leh Zatlura chuan hma kan ti ngei mai. A hmani lawkah an unaupa Chalkhupa an tiin a thah thu an hria a. Tunah an naute pahnih Khuangkai lamah an tir mek a nih kha. Lalpa chuan, Awle, ka pasal tha tu zawk nge niang ka hre lo. Tlangval sawm hruai ula, kan mite lu chu va la rawh u. Chhui zui ngaihna a awm tawh chuangin a rinawm lo va, ngaihtuahna thar kan hmang dawn nia, a han ti a. Zahula zawk chuan, Keimah hovin kan liam ang tiin mi sawmte nen liam zai an rel zui ta. Chalkhupate lam pawh tunah chuan khawdaiah ding ran tawhin Khawi khua nge nia? Tunge lal pawh an hre hek lo. Naupang bak hawl ri fur fur te chu an hre phak a, an au chel chul a, a tla e. A pa chu a hawl thiam ti ri te chuan khua a khah a. Khaw pangngai tak zawng an ni a. Chalkhupa chuan an tan pawi kan sawi dawn lova, chutih rualin Zukbawh khua te nen an lo inti tha hle pawh a ni thei. Chuvangin kan tawng fimkhur ila, Lal in pan mai lovin a theih theihna laiah thlen kan dil anga, Lal in zawng zan lamah ka va kai ang a han tih chuan Thangreka chuan kan tan i hlu hle mai, kan tan i tih ang hi engmah kan rul thei dawn si lo che a, hrehawm ka ti hle mai, engtikah emaw chuan kan la tanpui ve thei mahna che a han ti a. Chalkhupa chuan chung sawi a ngai lo, khua kai phawt mai ang aw a han tih chuan Khaw chhung chu kaiin khaw chhung an lut fel chiah tih chuan in hmasa ber atangin Ekhai hliam in tuar a ni maw? Khawi lam pan tum nge in nih? Tuisik te lo in tawh u an lo ti nghal a. Chalkhupa chuan pen nghal mai a duh rum rum a, mahse lal in kan pan phawt ange a han ti a. Kal tlang mai an tum lai chuan a rualpui awm vel tur tlangval chuan lo tawkin Khawi lam nge pan in tum? Kan inah lo kai phawt teh u. Ralthanga ka ni e. Telrang khua, Laldar Siama khua kan nih hi. Khual kan hnar ngai ve hleinem. Kha, liam in tuar leh nghal nen. Tiin an inah chuan a han hruai lut a. Inchhungah chuan nu vanglai pel tawh Vanhliri chuan in lo peng nghal mai lova a lo ti ve bawk. Chalkhupa chuan, Lal in hriat tir a ngai awm si a, ka va liam mai dawn em ni? a han tih chuan Ralthanga chuan, Khai, zanriah bar zuah kan liam dun ang chu. Chuti luain kan lal hnenah in hriat tir a ngai ve hleinem. Engkim ani chuan a tha lam zawngin a ngai thin. Hei, ka u Vanhliri nih hi. Ka pa hi ka tet laiin ka chan tawh a, a bak chu han sawi tur a awm lem lo ve. In zahawlh chu kan ni ve tawh awm e. Kan lalfelna zarah hei thangkhat lian dawn chu ral kan hmachhawn tawh lo. Khaw nuam leh inlungrual tak kan ni ve thin a. Khawi lam mi nge in nih a? Enge in harsatna tawh? A, sawi vek a rem loh chuan sawi vek lo ula, inkawp te te in ni ang maw? a han ti a. Thangreka chuan, Ni lo ve, keini zawng nupa kan ni a. Anni kha zawng inthian an ni e, a han ti a. Vanhliri chuan ei rel pah mawlh mawlhin, Bawlpu i va ko dawn em ni? a han tih chuan Ralthanga chuan, Ni em mawle? ti a thovin rei lo teah Bawlpu rawn langin Thangrek ban chu a han en sak a, A va mak ve! In va han zawm dik em em ve a, mak ka ti hle mai. Hei a dam tep tawh anih hi. Incher hian a ti tha nih hi, tiin eng eng emaw damdawi tui lam a han hnawih a, a dam thuai ang, mahse i hmang thei har deuh dawn a nih hi, tiin a chhuak leh thuai a. Bawlpu hawn hnu chuan zanriah bar a hun tawh avangin zanriah an han bar zet chu chhuan nga zet chaw mumal ei tawh lo an ni bawk a, an ei tam fu mai. Zan lamah lal in panin Ralthanga leh Chalkhupa chu an inzui a. Lalin an han kai chuan Lalpa leh Mualkil te chuan, E khai! Kan pasal tha Ralthanga te ina thleng chu in ni ang maw? Lo thu tawh. He khuaah hian khualtu pawh an leng a nia. Chutih rualin buaina thlentu erawh kan ngaithei bik lo an han ti a. Eng eng emaw an sawi hnuin khual thuthang mek pasal tha Chalkhupa chanchin an sawi kai ta tlat mai. Mahse an bula awm hi a ni ang tih reng an ring phak lo. Lalpa Darsiama chuan, Thu dangah kan pakai rei ta e. Engzat nge in nih a? Engtia rawn kai nge in nih? In chanchin min han kam keu ta la? a rawn tih chuan Chalkhupa chuan, Lalpa, i khua kan rawn kai ngawt a, awm min phalsak avangin lawmthu ka sawi e. Kei chuan chanchin sawi em em tur ka nei lova, Changkhen pasal tha Thangreka leh a chhungpui nu bakah an nula Thanpuii te nen kan ni a, kei ka vak kual nen kan intawng nawlh mai a, pasal tha berin hliam a tuar avangin ka theih ang ang chuan ka han pui ve e ka ti a, inkhua kan rawn kai ta ngawt mai a nih hi. Anni lam chanchin pawh ka hre thui lo, zukbawh khua ten an run a, an khua an hal sak vek tih ka hria a. An lalpa bakah an mipuite pawh salah an kai vek a, anni bak chu tlem te chauh an dam khaw chhuak awm e. An pasal tha lah hliam a tuar nasa em em mai nen. Lalpa rem i tih chuan hun engemaw chen zawng i khuaah an awm a ngaih hmel a, pan tur an hria a nih loh phei chuan mi tha tak niin ka hria a han tih chuan Lalpa chuan a nih leh nang a han ti a. Chalkhupa chuan, Chalkhupa ka ni a, mahse nichin maia in sawi kha chu ka ni lo. Midang ka hming ang pu an lo awm ve reng a nih dawn kha. Farpui khua ka ni a, kei chu naktuk maia liam ka tum a. Kan khaw lam panna kawng min kawh hmuh thei emaw chu a han tih chuan Mualkil pakhat chuan, Farpui khua maw? Khaw lian takin nih kha. Vawikhat ka rawn kai tawh a, kan khua atang chuan a hla khawp mai a, chhim lam khan i zawh chuan khuangkai khua pawh ngei a ngai a, chuta tang chuan farpui pan chu a awlsam ber ang. Chuti lo pawhin panna kawng zawng a awm nual alawm, a hnai lo vek thung a han ti a. Chalkhupa chuan khuangkai khua maw? Ka hre ve tawh alawm, pasal tha za vela te khua ni em? a han tih chuan Ralthanga chuan, Ni e, i hre ve elaw? Pasal tha sual tak, a lu ka lak tur zinga mi a nih saw, a han tih chuan Chalkhupa chu lo bu ringawtin Lalpa Darsiama chuan, E khai, pasal tha thinrimna hi puak chhuah tir fo loh tur a nia, a han ti a. Pasal tha Hauthawmvunga Daingul chuan, Khuangkai khua te nen saw chuan engtikah emaw zawng kan la inchem har tak tak awm e, a han ti thum dut a. Laldarsiama chuan, Awle, i thiante zawng khua han var se la, ka la be dawn nia. Rilru muang tein awm rawh se. An khaw buaina lam erawh kan buaipui thei lo vang, a han ti zui nghal bawk. Lenghawn ar a khuan takah chuan Lal in lam kai te pawh an ṭin sang sang a. Chalkhupa leh Ralthanga pawh an inzui chhuak a. Chalkhupa chuan, Kha, pasal tha za vela kha i va haw awm em em ve, a han tih chuan. Ralthanga chuan, Haw teh reng e. A tirah chuan khuangkai khua kan ni a. A unaupa Ngarbuaia nen sawn ka pa min thahsak a ni. Anni ka thah hma loh chuan nun nuamin hun ka hmang thei lo. Chutih rualin anni khua saw an lian hle tawh a, pasal tha pawh an awm nual tawh a, an fapa ve ve te pawh saw ka hmelmah an ni nghal dawn a. Ka nu mang ang thin lutuk avang hian phuba pawh ka la la thei lo a ni e, a han ti a. Zawlbuk an thlen tak avangin chu lam chu an sawi zui ta lo. Val upa chuan tlangval te awm dan tur tha han sawi zung zungin khualval nei mah se an rawn kai dan kan hai lo va, chuvangin khualbuan kan nei lo vang. Kan khawtlangah harsatna nei an rawn kai a, An tan hriathrehawm tur tawngkam kan hmang tur a ni lova, kan tanpui theihna awmah kan tanpui tur a ni. Awle, hei Chalkhupa a ni a, mutbu han theh chhuah sak ta ula a han tih chuan Telrangval te chuan phur takin an rawn theh chhuah sak a, khaw lungrual leh khaw fel tak an va ni em? A tuk khua a han var chuan Chalkhupa chuan dai vel hrutin a rawn kir leh chuan Zawlbuk riak te pawh an lo tho kim tawh a, An be sap sap hlawm a, Chalkhupa pawhin chhuahsan mai a tum nain hemi ni zawng la awm chu tha zawkin a hria a. In an va thlen chuan tlangaupa lo awmin engpawh ni se Lalpa in pasal tha Thangreka te nupa chu pasal tha Hauthawmvunga te inah awm sela nula chu a awm zui ang a ti nih chu. An duh chen chen an awm thei ang a lo ti a. Chalkhupa zawng liam mai tuma a insawi vang a ni ber ang. Thangreka te nupa chu tlangau pa hovin an inzui chhuak a, pasal tha inah an indah lut a. Thangreka leh Hauthawmvunga ni se an lo inhre sa hlauh mai nen an thlenna awm reng pawh a ni e. Tukṭhuan bar lai chuan Vanhliri chuan Nang chu liam i tum a maw? Han cham ve rih la mawle a han tih chuan Chalkhupa chuan ka tum zet na a, vawiin chauh tal chu awm leh rih ka rilruk a. Ka ti hau tak lutuk ang cheu ka ti. Hei kan nula ni se a hah si a, kei lah in han puih ngaihna ka hre mang lo nen. In lo awm hlauhin in lalpa ni se a fel hle mai. E taka, khuangkai khua in ni tawh maw kha? a han tih chuan Ralthanga chuan, Ni tawh e, zan lamah ka sawi tawh kha, a lo ti vat a. Chutah Chalkhupa pawhin tumah engmah in hrilh em lovang chu, kei pawh khuangkai khua ka lo di tawh alawm. I hmelmah te chu kei pawhin ka haw ve hle asin. Ni e, ka tan chuan i sawi te kha. Ka pu te an ni a, Ka nu chu do veli a ni a, mahse ka nu tih leh reng ka duh tawh lo. Ani pawh ka kutah ngei hian a lu a chan ang, a han tih chuan Vanhliri chu meng phawk hraiin, A ni maw, a va mak tak em? Kairuma fapa i nih lek chu. Hei ka fapa nen hian in inrual khat hle asin. Ni e, i nu chhungte hi zawng an nun a chhe em a ni. Han fak ngaihna ka hre lo tiin khuangkai atanga an tlan chhiat dan te, kawng laka Ralthanga pa an thah dan te sawiin a mittui a tla lo chauh a ni. Thanpuii chuan mak ti taka lo ngaithla ranin Chalkhupa melh leh zauh thinin Chalkhupa hi a nun chhantu a nih miau avangin a ruk tak chuan a ngaina tlat mai. Mahse a saruak lai hmutu kha a ni miau va. A za em em mai bawk a ni. Chalkhupa chuan, Eng pawh ni se khuangkai khua ka kai hunah i pa phuba chu ka lo laksak ang che, a han tih chuan Ralthanga chuan keiman le a han ti a. Kairuma khua te Vanhliri chuan han sawiin, Pa tha tak a nih dan te, Zavela ten an tih re theih dan te sawi zung zungin tukthuan bar an kham ta hlawm a. Vanhliri pawhin Doveli fapa kha Chalkhupa hi a lo ni reng tih a lo hai tawh lo niin. Mak a ti em em erawh, hetianga mite tanpui duh rilru a rawn puitlinpui thei hi mak a ti hle a nih kha. Ralthanga phei chuan Chalkhupa hming lian zel hi amah ngei niin a hre ru tlat a, midang rengah a puh thei lo. Chalkhupa khan Lal inah khan Keimah ka ni lo ve ti mah se, amah lo midang an awm a ring hauh lo. Chutih rualin Zavela tupa a nih miau avangin eng emaw ti tal chuan nun rawng tak a nih pawh a ring tel bawk. Telrang khua, khaw inlungrual leh khaw inngeih em em, engkim atang rual thin khuaah hian mipa leh hmeichhia thatchhe zawk zawk an awm lo va, mi chunga len tum em em pawh an awm hek lo. An nunphung leh nihphung rengah Mi pawisawi hlau em em an nih vek hlawm avangin kawng lehlamah chuan an khaw boruak pawh a nuam hle reng a ni. Pasal tha un tawh lam Hauthawmvunga hian a khaikhawm hneh fu nain Ralthanga a lo lang ve leh zel nen, ani pavalai tur chauh a lo ni bawk nen, an hma khua a eng em em reng a ni. Hmeithai en tleu ve hauh lo khua ah zawng. Hmasawnna kawng a awm lo thei lo. Bung 34 na kan zo leh ta.